Ole mangai na hi thil chak tak le thil ti thei tak ti in an soi fo thina mangai na dik tak ton fu phei chuan dam chunga hlimna po aking til renga amai ro chu mangai na hi la kholo thei tak ni in kan chia le thasiat na labo vek thei khopa la om ero ani thei bok ome voina a chanchin kan en ho tur Kathleen Armstrong po hian mangai na la kholovin annuwa athil ti hi arap thlak le ani Khovela ramropi berte singami America ramlam I han thler le phot don ti ang tuntuma kan in hole tur hi Texas state ta khopui pakhat Austin a thil thleng ni in Austin hi khopui lian ve tak le nuam tak ani a ami cheng te hi an hlimin anin nungrwal tlang hle boka tin ni eng an dong tha em ema America rama ni eng dong tampol tak ani nge mi noi somni panga vil che na mun ni in a khopui po hi a changkang chak hle a chumei baka company sang hmu tur atamin company zathum chuang lai ading meka heng company ti awang hian Austin khopui hian a hausak pha in computer siam chhuana lama le damdoi chi sang siam chhuana hmun ani a tin ami cheng te hi hmun dang a in an danglam hle a ma se danglam hi tha an ti in an choi sang hle nge amai ro chu helai hmun nuam le danglam taka hian chia to na rap thlak tak le thil huat thla tam tak alo thleng fo to a hei wang hian ami cheng tan po a thil de om lo thei ngil har ve tam tak te po alo om ve to ani tun chuma kanin ho tur po hi mi pahni in ngai zona atanga in chan ni in Colin Strickland ale Kathleen Armstrong ite chanchin I han thler ho lok don ti ang Kathleen hi November ni somni pakhat kumsang kha zakwa somriat pasaria piangin Livonia Michigan State a Seliana chumi hmuna Stevenson High School a lutian a thian ti chuan thian kom nuam tak ani thole leng chhuak pe tak ani tho an soi tin sport lam ngai na tak ni in athletics lama in ti siak na hi atui pui the hle a chuba ka volleyball te po khelin an school tan alo chhuak ve pho to a te chuan kumte aral zel hnuwa Eastern Michigan University a lutian finance business lam azira a graduate nuwa finance lam na thokin kom engemo za ta tho nuwa a na atanga bangin chene inzor na lama e azong ta zoka a hun ola adu apiang te tan yoga azertir thin boka ma se hetatang hian aril rulama a chen launa po a in chan ni berin alang heta yoga azertir po hi ami zedik tak thopna na timai mai ani ti in a chen khate chuan an soi kumsang ni som pariat October tha dating apps pakhat atangin mi pakhat atong ve ta hlol maya a ming chu Colin Strickland ani in ani hi November ni sawi kumsang kha zakwa somriat paroka Texas state a Johnson khopuya apianga khopui da ya chengin an huana ronsa an voltekara alo seilian chawa pon borak te chu nuam ati theile a hetatang hian cycle khaltui tanin hun sanga cycle a zinvel chu anuam ti zong tak ni in reilau te chungin athletics wanga azwang lut ve tamaya kumsom ni panga aroni chuan Red Bull athletic team atil ve in cycle a in tlan siak na chi sanga te po atil ve nge college graduate nuwa cycle in tlan siak na pakhat na ni in khovelin a mel shet ve chanta a IG a followers singli chuang nei to in cycling lama tuiti chuan a hming an mel shet ve chanta zela dating apps atanga Kathleen ni na anin ngai zong chu an hlim dun theile a an tui zong ain an mai baka an chan ti ve nen po anin ngei tlang hlom boka ti chuan hun a local zela anin ngai zona po chuan ra bi thar kai ve zelin kumsang ni somni pakhat khan Kathleen in lama thil fel lo a oma wangin Colin chuan awa fin ve phata a amai ro chu thil thal hir sau chuan a hmak bik ta haulo anin kara boina neu om chanin November tha Kathleen chuan in chen rodin in chen chu Colin po chuan alorem ti ve maya amai ro chu in khata an omdun alangai tho wangin anin kara in mu thiam lawna engma om shan chuang lawa ma se a hnuluka Kathleen chuan mi padang mel chanin an ina ti po mi padang dang a hruai lu chan tatlat mai chutia mi padang azong wat mai chuan Colin ril ru po atina ve deta ma se ani po chuan thilkal to chu kalsan do in ngai zong tur azong ve le chanta ani hetatang hian Colin chuan nula heitling tak Moraya Ulsoni atong ve ta hlawa
ama iro chu Kathleen ni nuna hling lian tak ani don ti reng an shebik lo Mariah hi kumsang kha zakwa somkwa paroka piangin anu karini le apa erikate inkar aseliana auna pa mathiwanian po anin ngai vyaw maya Vermont state a khoterote Kirby aselianin amun po anuam hle a ngoshing dupin a hwalvian le nungcha chitin rengte twal chaina mun ani awangin Mariah po chuan nuamati in ahlim theile thin ma se kumno pangte ani atangin aril rolama chian launa deu ani tatlat maya ama iro chu a chelam zong ain a thalam zongin engemoti zong tak chuan angai theithung Mariah chuan thil engkima thatfam kim tumin chu chuan anun phung ati boy ve theiviawa middle school akalain a chung te chuan therapist an panpuita a chuta chang chuan anat na chu thunun dan thiam chawin ahnu le zela phe chuan anuna alo song to thinte ati hlotlin theina na thilchangkai taka chan thei pha ta hial mai Berkmouth Academy atanga graduate chhanu chuan Dartmouth College of Engineering zurin kumsang ni som pakwa khan a graduate ve thei ta hlova mi in vong takle in fiamna nuam timi takni in ahun ola chuan thon thu je ate po nuam ati hlea chumei ba ka asiam po tui hlea ama iro chu atuina ber ero cycle khallam ani ve tlat mai chu atuina chu ai zona chikhata tling hial to rengin engineering lam chu tui ve hlema se a thatlai hun na tho na na akal zo vek tur chu a uya hewang hian a hna chu bansan in professional cyclist ni ta zokin gravel cycling in ti siak na sang ate atil chowa ne na po changve ta zeu zawin reilote ya mi ti hriatlo anita ani kan shia cheu angin covid shileng kha kumsang ni somni atanga in chanin kumsang ni somni pakhatle a hnulam thlengin minti boy kha ani a chuwang chuan cycle in tlan siak po ti topri anita a ma se Mariah tan ero ahma aya tlan chak theitura inzirna hunrem chang ani zok lo thung shileng chuan Mariah chu ati hnual swat velem lewa ama in hunla deuh dewa te kalin ator chel theinan a bein salhe thin ti chuan kumsang ni somni pakhat October thla Austin Texas in sonin a infiam na zin kong chon zom zel turin a in pe to hle a ama iro chu arin lau takin du tu atong ve ta hlol mai chu pa chu tu dang ni lovin Colin Strickland aloni Kathleen ni na anin chen nu khani in Mariah pu in abial pa a chen him chon lai aloni bok nen ni lai tho tan zana cyclist how in mu khomna anin tonga chuta chang chuan indu chhotanin kopui an nei lo ve ve awangin anin ngai zong chhota a ama iro chu anin ngai zona hian Kathleen ril ru atina hle don ani ti sheta bik lo chu lim takin Kathleen hmu theya te po an om dun thin aloni Kathleen chuan Mariah number chu engtin tin emoa nei thein chuta chang chuan text mangin Mariah chu awati boy ta ring maya annuwa phe chuan avoti ti le ngala chutia ati na satyal tel awang chuan Mariah chuan a number chu a block mi ba ka Colina po shilsha in Kathleen in ati boyna ana sato emawanga ati boy china chu ti top tora shil turin angen ta a amairo chu pon lama chuan chen anga langin cycle khal ho an chen dang tinen ero anin kom ho vek zel thowa ti chuan anin ngai zon nu reilote a chuan Colina le Mariah te po chu anin chen vele ta a Colina chuan Kathleen chu du tharle in Kathleen po chuan alo yai bik lawa annu a phe chuan omdun le tangi nge in Colina le Mariah te po thiananga in kom le in an na tlan dun thin thowa ma se Kathleen in a hriat lo ero chu an pani chuan an li in du ton reng ti chu ani chutia an pani chawa an kalfal thin chu Kathleen po chuan ring hlel tanin zoizo in anom dan chu aman chhotil tela annu a phe chuan phat thei rwal ni to lo khopin anin zomna chu an toy tharli ani ti a hria thei tatlat mai ama iro chu Kathleen ni che dan le alo dun son dan iro chu arap thlak le thung me ni som pakhat kumsang ni som ni pani ni in zandar somrik madewa police ten emergency call dongin nu pakhat hian mang ang o tak hian a ho hnuwa a thianu bathroom chhuata lo le tureng a hmu thole a chet mi alo thu aron soita a thu nei tu ti lam chuan hma lang ngal vatin in address po Austin chaklama omni in an va thlen chuan an thil hmu chuan a thong chang kher mai nula pakhat kum somni borvel ni om tak chu bathroom chhuata lo le turengin a taksa asilaya ka na hnu ma a om nol ba ka naite atanga ka ani ti a sha thei boka
ti chuan investigation chi hrang hrang an tih hnuah van duai thlak takin chu ruang chu Moriah Wilson ruang alo ni reng mai an hnuah police lama forensic team ten autopsy an han ti chuan Moriah chu thange ni ti fin fe in alua silaya kana hnu ma pahni le a oma pakhat an hmuwa chu mai ba ka chung silaya kana ti chu chuata atluk hnuwa om chaw ani ti an heta bok ani Moriah thi na chuan Austin khopui mi te makti a hloin an leina thle a tin cycling lama a thian te le ama ngai sang tu te tan phe chuan thil thin chon thlak tak ni in mimal taka ama she tu te phe chuan mak an ti le zwala hetiang ema thil rap thlak a chunga a thlen na chan tur om an she theilo mizai dam tak le kom nuam tak ni in melma anei om an shilawa ama iro chu ketlini ne na anin kar boruak a thatlo ema wangin police chuan rin hel tur chu an she tawata hei wang hian ketlini hmabak chu athim ta hle maya tual thana huna chuan police chuan an theiang anga fin fiana te zong khomin silai mu te an chara ma se tual thana man ro tak ero motor omlo thongin a thatu in a hon ni tabirin alang Moriah chu a thianu ina omin khamizana a thianu awa ho khan kongka puilo in hongin Moriah cycle alo bo buka ma se a cycle chu an ina tanga hlalote a charli an hlova te chuan Moriah thianu po chu thu zo fi atan police ten shwain ani chuan aina electric lock a man thole Moriah chawin a hon theina kot a hria thute chu mai ba ka Moriah chwa hun le alu hun a phone a don zel thu a soiboka chumi mang chuan police chuan Moriah chwa hun le a ho hun an she theita ani an chui zel dan chuan Moriah le Colina te chu ni som pakhat ni tlaya chuak donin Moriah chuan a thianu in chu tlaidar nga le ni som nga a chhasana chumi hnuwa Colina nen deep eddy pool antia tuicheng donin darkar khatnu vela swimming pool chu an chhasan le a restaurant naite a zanja kil donin chumi hnu chuan Colinan Moriah chu a thianu in thleng thain zandariat le minute som thum paruka a thianu chuan a phone a kongka pui a in hong ti a mu theya hei wang hian Moriah chu dam takin a hole the ani ringin ngai thataka omin Colina po Moriah zuilot lovin in lampanin a hole ngal buka amai ro chu zan chu zandang angmaya liamai tur ani lain an hriat lovin ketlina chuan an pahnih chu alo zui rureng alo ni annuwa police ten CCTV a thalak an ena tangin ketlini chuan Moriah ti pahnih chu swimming pool atanga an chhuala ya tang to in azui ru charti an mu thei ta tlat mai Moriah ti omna then om ti CCTV atang po in ketlini chuan SUV dum khalin inbul hnai vela te ading di oreng ti a mu thei boka le chuan fin fiana an nga to ema wangin Colina le ketlini te chen du na chu dap theina search warrant police chuan mu in anwa thlen chuan kota SUV ompo chu CCTV ami angche kha ani ti an cheta a in chung te po dap kwalin chuta an silai mu chwa chu tual thana man ruang e ni in an shed baka amuna Colina po lo omve in a theyang angin police chu alo choi oma ma se ketlini ero motora om haulo Colina chuan police chu engkim shilin Moriah ne na anin ngai zon tharle dan te alo soiveka amai ro chu Moriah thina a in nam hnoi me lo thoi ro asoi chang hle thung khamizan khan ketlini ne na dot a shil tho soin a thianu elisoni te ina akal lok tor tho text message in ashila zandari atle mini somli pathuma Colina chuan in wathleng le in ketlini ero motor alo omlova ma se darkar chan vel aliam le hnu dar kwale mini somni pakhata ketlini chuan in aron thleng vele ta chawa chu chau ni lovin Colina chuan December thla kumsa ni somni pakhat khan ama ta tur le ketlini ta tur handgun alei tho soin alei ang silai mu chu police ten tual thana hmuna an chhar nen ain ang che che boka te chuan man theina tur khop fin fiana an nei ta ka chuan ketlini po chu man ni ngal vatin Moriah azui rukna video te po chu an hmutira amai ro chu ketlini chuan ama an ilo thole engma khamizan khan in nam hnoina an nei lo thoin atang ve tlata ni hni vel police in an kol hnu chuan fin fiana ala tlem de awangin an chhuazalen leta ani
ama iro chu ni hni hnuah police chuan thil tangkai tak an dong le tatlat mai Jane ti mingpu in police te lekha thonin Colina le Kathleen ti in kar chanchin azek chhuak vek maya Kathleen in Mariah a huat zia te le tha adu zia asoi hial thin thote silai le ya tha dai mai adu thin tho asoi te po chu ain zak vek boka tin Mariah le Colina aruka anum don thin te po Kathleen in ashat vek thole Mariah chu Colina chu saktu ma puin a hol he a chu wang chuan Mariah bula om chu adu ngai lo thote ain zak vek bok ani le chuan Kathleen ni mabak chu athim le ta sot maya finfiana thar an don mai ba ka Kathleen ni selai mu le tol than a selai mu an charte chu ain an cha tho ballistic team te chuan an finfia to a amai ro chu Kathleen ni po chuan ol sam taka in mantir mai chu adu bi khau lo ni torani mantura police ten an zon chuan an mu zo ta reng reng lawa Colina in atanga in son chhuakin social media a account zong a delete vek ba ka ISUV po chu a shal boka Colina call te la du lavin a text message te po a chang le du lawa hei ba ka hian sum tam tham tak Colina chu a ba sak boka te chuan me ni som pasari kum sang ni som ni pahnia police chuan Kathleen ni chu tol tha thu boy an siam sakti thu chwa an nei ta a ma se Kathleen ni ero an na zong mu zo lo atuk ni som pariata CCTV in Kathleen ni tha chu la fu in Austin International Airport a akalai chu ala fu hlawa heta hian Kathleen ni chuan mas wa in abung ruate anuka a unaw nu passport aruk sak mangin thlona a chuangin New York khopui lam apan ta deya chuta chang chuan akalna tu man an shezui ta shi lo ani natna le shi omna chu pumpelin Kathleen ni chu Costa Rica lama pemin khoteraute Santa Teresa a asahimna a hmuta aloni a omna hmun chu apil rilin khovel thilina ati boy be thelo na hmun nia ngain nuam ati hle a yoga zertir tuwa changin thingpui dora a thoktel boka asam te chu rongdanga thlakin atana tin a hmingpo thlakin chulai mi te chuan ari ti bakin an shelo chu mai chu do tok lavin Kathleen ni chuan plastic surgery a maya ti tirin an hnar omdan thlakin dollar sang rok lai senga hetianga alandan ain thlak tak ema wang hian dan keng ko tu telaka chuan a film thei da zel maya chian thatak pakhat til akarsona nei bokin anun chu a ma ai zongin a hlim ati thei ome ama ero chu a hlim na chuan ni somli pathum chung chawbak a dei talo ni somli pathum chung a bo hnu chuan Costa Rican police chuan Kathleen ni chu a passport an dil tatlat maya ma se Kathleen ni chuan ati bo thole anei lo thu alo shila police chuan in chu dapin chuta chuan Kathleen Armstrong nge ani ti a passport atang chuan an she theita aloni a topa chuan ein thup zo talo Kathleen Armstrong ni chu Mariah Ulsoni tol tha thu boya mani tangi nge in July ni somni pakhat kum sang ni somni pahnia court ma in lana chuti rwalin ama iro chuan thiam no changa in da lo thung October thla kum sang ni somni pathuma hian court ma a in lan le turati ni in chumi ma chu tan ina khungshi anita ani